karen alu tlanga aron lua achar theilon lo na chan le karen a pek chuat lang theilo na chan ka chu he tilai hianin karen alu zonga signal ro positive signal ron kal khai lai a hianin ron chuak ta hem positive chuan helai thengi chu kal thia helai transistor base a hian alu thleng zo ta lawa hemi le hemin kara hianin 1002 SMD resistance om ta chu han te po kal tok tur kha di lain ti hi ei x1 ka da ta hi ti chen hi kala chuan a position hen thak tai la khati chen tho kha kala ni kha khanin helam pang a hi negative line ani sia helam pang hi positive line ani ta chu positive line a ron kala kha helai negative atang khanin negative charge kha ron lut na lut ko kha khanin helai signal hi apot buai ta ni chuan helai hian resistance om le ta hemi volt ron chuak che kha lo drop ta ni ate lu tu ka zoom lo mai ang chuanin kan la chuak lok chinanga hit jok mai ang ti khanin helai transistor hi kan la chuak anga han kan la chuak a chuan a kal lo wa helai transistor kha lo thalo wa chuwang chuanin heta hianin NPN transistor a awm a hei 1G ani ta hei hi kan vua dawn ani te thei lu tukan tam chi tiat vel te nia a buai thak thin khawp ani helai transistor hi a ke sir ve ve a ke vei lampang le ding lampang kha a in kal zom tata a ke ding lampang in negative line a connect sia a ke vei lampang hi a base line tur ani ta te lu tu khei chuanin negative khanin positive signal ron kal kha alo drop awanga relay hi ron current lu zong in on thei lo kha ni ta ni check in a din ania hi a chen nem mai ni a MOSFET zong zong a chia chroma ai a micro IC che boka transistor te ho an chia da o ta chenual boka ni
khanin meter hian kan te le chinanga x1 a ka da ta a signal line hi ka te ta a tichawng hi chu kal tur ni npn ani ta chuan meter hi position ka thlak lenga tichawng hi chuan kal to lo tuk tur kha ni ta ni hei tichawng pon na chet thei to mang lo ni meter hi position thlak thleng hi taimak tur ni man thiam tur ania chu poi mo em mai ni hetilaya 1002 10k kha kati ka force bin lo pir chipal zeu umaya ka mutare reng lo chu wang chuanin hei hi 10k thau ni ta hi ka vu amai don ani hei hi tiang line tet thama chuan hei hian ul komila arem chang zoka battery han connect zong khanin he lampang relay hi arin on ritak ta chuan aron beep thin tur ta ni chuanin current ron kal huna khanin hei hi off anga chuan hei hi mi relay hi aron on tur ani ve thung ani sin thei lu khit che ta har em maya kuchung pui kuchung tang so deuh bong deuh tan phei chona boi thlak em mai ni thiam lo pha theina hial tlinga khan kan fit le chin do na ni kan soi le lok nga hemi a micro IC hi lo chia chumi chia chuanin he laya 5 volt recoil he lo ti chia tin 5 volt recoil 12 volt pek na line hi helai 4.7 oma kha a chhevek boka chuwang chuanin hemi resistance pa ngai 4.7 hianin ka connect ta boka helai hianin npn transistor a chhe boka helai mi hi lo chhe boka helai hianin ti hian kan hmut hi tilai IC LM helai mi IC LM10 tia thena chuan 358 hi a chhe boka chuan hei MOSFET hi kan thlak to a bokana a chhe nual kan ti kha henglai a NPN le PNP transistor neuh ho hi an chhe bokani chuan hei sensing relay yan tia input le output lampang kha metara x1 x10 veran te kharan kalzong anang che chia chu helai hian resistance 10 100k ve hen neutral le phase atang hian an data chu ta hianin an zu connecta hemi sensing relay hi a chet mai lo nan kha an vuata ti chuanin chet mai lo nan le voltage output a kha si ti hniam nan a khanin atang kop ta ni chuan atang hian positive negative in siam ta helaya 358 hian lo control thina ni chuan heta micro IC a lut bok ani sensing relay hi chu che mo angreng khop maya chet kan rem pum le kan fit le ton chim lok ange ei che sa lo chuanin zut che har deuh hlek thina du a yin
hi transformer tang line ni te ron so hi feedback line ani hi poi mo lu tu ka hi a current lu zong le a backup zong pon om lo chuanin a eng ma kha a function rei thei lo ani wo nge ngai o backup zong phei chon overload aron ti zel thin kan ti kha ni ta ni tun mi kha mi tak te chu fu ri lo ila pakhat ve chi hen ka til chin ri phatanga lot la vak tur ani lo boka ai a test na na mai ma fan line hi chu kan ti ve si manga vir tham te lo om takin ti khanin battery connect zong khanin relay ron on anga a bip bok tur ani khala tika backup zong kan chi chi nge light ron enga 100 volt bulb r bulb an ti ho kha ka on mai je lai ron en da na tang hen backup lam panga eng akal thati chu kan tha tur angai la ti chuain o kha karana ron lu zong pon eng ta tak mai